si hal fing vervek tak man lai hian si hal fing deuh pakhat hi a awm a ni sa hnuaiah ril tram chu kha bul hnaiah chuan a vaka khudai hnai te ah chuan bawng thiruang a hmu fuh hlau mai a hio kavan van nei tak em hoi nge dul hmul khat phuarin kan ei te ang ti pain bawng mawng tam chu a seh hek hloi mai a ti chuan a ei zela a mawng bawr a ei zawh chuan bawng kaw chhungah chuan lutin a kaw chhung te chu tui ti takin a ei mok mai a bawng sa thin thlenga ei zawh hnu chuan chu si hal chu bawng kaw chhung atang chuan chhuah mai a tuma mahse chhuak thei ta hauh lo mai nia sat em awangin bawng vun chu ni sa chuan a lo chhun kharaw a a lo sawng te vek mai hi a lo ni a ti chuan bawng kaw chhungah chuan tang ta reng mai eng tin nge ka tiang o ti in a in ngaih tuah ta wanga nakinah chuan dawi thiam pakhat hi a lo kal hlo mai a chu dawi thiam chuan kei hi he khawela dawi thiam ber hi kani kei aia dawi thiam tu man awm lo a rawn ti lo mai a chu vele si hal chuan bawng kaw chhung atang chuan keiman in dawi thiam siakah ka cho che a rawn ti a dawi thiam pa chuan bawng kaw chhung atanga tawng ri rawn chhuak ringawk chuma ka ti hle mai a tungei nih tin a zawt nghal a si hal chuan pathian ka ni tin a chhang a dawi thiam pa chuan oi lo pathian chu ni la bawng kaw chhung mai ei awm lowang a ti a si hal chuan ka duh na ka awmang ka duh chuan tunah pawh ka rawn chhuak nghal thei i oi lo chuan tunge dawi thiam zawk in elila a ti a dawi thiam pa chuan eng tin nge kan in elang tin an zawt a si hal chuan dawi thiam tak takin i chuan vanah khian chhum te han dawi let tup la khua nasa takin han dur tir vak la ruah nasa takin han sur tir buan te le chu tiang a ruah i sur tir thei a nih phawt chuan khawvela dawi thiam ber i ni tih na ni mai mahse chu tiang a ruah pawh i sur tir thei lo chuan i nep hle tih na ni ang a ti a chutah le dawi thiam pa chuan chung te mai chu thil har sa ni lo top chu tih pain van te chu a dawi kual vel ta a khua te chu rawn dur ta khup mai a chutah le ruah pui van awn a rawn sur ta chiam mai a si hal chu a lawm kher mai a ruk chuan a lo nui vur a si hal tan na bawng vun ni saina em khawro vek tawh chu ruah chuan a rawn nan zawr leh ta vek a chu vele si hal chu rang lutukin a pit chhuak zawk mai a chak thei ang berin a tlan chhetang nghal a si halin a bum mai ni tih dawi thiam pain a hriat chuan a thin rim em mai a chu si hal te hrep chu ka van ngei tak em min han bum khang lan chu le ka mananga ana thei ang berin ka hrem dawn ani tih in si hal chu zui ta nghal a ni khat chu lui pakhat si hal lo kal nge na tur hi a thleng hlol mai a dawi thiam pa chuan he luiah hian sangha thi lemah ka lo in ti changanga si hal kha a ril tram tawh dawn si a min rawn ei a tum ve le ka lo man mai dawn ani a ti a sangha thi lemah chuan a lo in ti chang ta a lui tuiah chuan a lang kual ta a chuti lai chuan si hal chuan dawi thiam pa thinrim khan a rawn zawng zui zela a rin tlat awangin a fim khur em mai a nakinah chuan lui pakhat a thleng hlol mai a luiah chuan sangha lian deuh mai thi tawh hnu lang nel hi a va hmu a a ril tram tawh bawk a ei chak her mai ni mahsela dawi thiam pa kha a nih tak hlawin tiin ring deuh mai hian si hal chuan saw sangha thi chu a van mak em mana kha sangha thi hmuh kha chu lui hnar lamah a leng chho del a tuna mi saw chu lui mawng lamah tuiin a len thlathat mai a van mak em an ti vak a si hal thu sawi ri dawi thiam pain a hriat lui hnar lamah chuan a leng chho ta del mai a chu vele si hal chuan dawi thiam pa kha ani tih a hria a a tlan chhe leh ta wang mai a dawi thiam pa chu tui atang chuan a rawn chhuak a thinrim em in si hal chu zui ve leh ta nghal a dawi thiam pa chuan si hal kha a ril tram tawh si a sakhi thi lemah kan lo in ti chang te ang min rawn ei a tum ve leh ka man chat tawh ang tun tung chu min hre chhuak tawh mi lowang a ti a sakhi thi lemah chuan a in ti chang leh ta a nakinah chuan si hal ril tram vak vel chuan sakhi thi lo let reng hi a hmu fuh ta hlau mai ei nghal mai a chak viau na a
phim khura tul zia hriat awangin ring leng lawng hian saw sakhi thi ve saw sakhi thi pawh ang lo ve mana ka sakhi thi hmuh te chuan a benga ti phu zeuh zeu a sin saw sakhi ve sa chu chemi loin amu reng ringot ani saw a thi tak tak ani pawh ka ring lo ve an ti lo lowa chu vele chuan dawi thiam pa chuan sihal chu a tlan bo le daiang tih hlawin a beng chu a rawn ti chet a hrut mai a dawi thiam pa leh bawk maw tih pain sihal chu a tlan bo le tanghal wang wanga dawi thiam pa chu thingrim tawh kher mai he sihal hi a fing mai a pukah lo changila a tha berang tichuan tlai a lo haw hunah ka lo man mai dawn ani ka sawi sa hrep bawk ang maw le tiin a ang tun tun tawh mai a sihal puk awmna lampan chuan a kal tanghal wang wanga sihal puk a thlen chuan puk chhungah ngawi rengin a bir takar mai a tlai lam a lo nih chuan sihal chu a puk lampan chuan a lo hawt a ngei reng a mahse mifim khur tak ani wangin ral khat atang chuan a puk chu a thlir wang wanga ring deuh mai hian ka puk tiin a puk chu aw vaka tumah chhang let tuan awm lo mahse a ngai ti thanghal mai duh chuang lo puk atang pawh a tawng rihriat theih ngei tur hian enga ti nge le ka puk chuan min chan let mek lo le ni danga ka awa piang kha chuan min chhang let zia si a mian awm ani anga nge nia min chan let na ka lo hre lo pawlh zawk le voi khat kan ko le chin a nge a ti lung lung a ring deuh mai hian ka puk an ti le vaka dawi thiam pa khan sihal chu a lo haw duh lo pawlang tih a hlo awangin ei enge ni tiin ring deuh hian a rawn chhang let ve ta a tichuan sihal chuan a pukah mi an awm tih hre thiamin a kal bo ta dai a sihal a kal bo tih dawi thiam pain a hriat chuan a lung awi lo hle mai a sihal coco tlangah chuan thang a kam ta ringot mai a chu a thang kam chu thang pa ngai ang hi ani lo a a dawi hmangin hmawlhte hi naupang lem chhang tui hmel deuh keng lai lemah a ti changa mahse chhang tak tak ni loin thil ban lutuk tak mai hi ani zawk a a lan danah chuan chhang tui hmel em em angin a lang mai chauh zawk a dawi thiam pa chuan chu naupang chhang keng lem chu sihal puk ko tlangah chuan a dah a haw san ve ta a sihal chuan dawi thiam pa khawlam pana a haw chu a lo hmu a tichuan a puk lampan chuan thlamuang takin a haw ve ta a puk ko tlanga naupang chhang tui hmel deuh keng a han hmuh chuan a ril tram tawh bawk a a ei ve chak em em mai a naupang te chhang lak sak tum chuan fim khur deuhin a ve ta den den mai a chutah le naupang chhang ken chu rang deuh mai hian a va hap ta chat mai mahse ama hmui zawk chu a tang ta tlat mai a a ke hma lam pahnih chuan innam chuah mai a tum a mahse a kut pahnih pawh chu tang ve ta tlat mai kut aia chak ke kala nei a lawm tiin han in tlawh chuah mai a tum a mahse a ke pahnih pawh chu chhang lem ban takah chuan a tang ve ta nghal mek mai si rilru hlau thawng takin ka mei tal hian tih theih a nei mial lo maw tiin beidawng ruk tak chung chuan a mei chuan an hawl de de a mahse a mei pawh chu tang ve ta nghal mak mai si a mit chu khap fek fek thei chauh tawh ani che thei tawh hek lo le zan khua chuan a tang kom ta chal mai a a tuk zing khua lo var chuan dawi thiam pa chu a lo kal leh ta ngei mai a chutia sihal lo tang kom renga hmuh chuan a hlim hle mai a a vuakna tur tiang lian deuh mai a zonga sihal chu a hlap ta hrep mai a chutia soi sak pah chuan min bum vel roka i hloi hmu anih kha mi bum ching chu hrem ngei ngei tur man lah chu i har em em leh ngala tiang em em a fing tur hian tu nge fin na zir tir che a ti a tirah chuan sihal chuan a chhang duh lova mahse dawi thiam pa in i sei lo chuan tun aina hian ka soi sang che a tih takah chuan ti hian a chhang ta a tichuan dawi thiam pa chuan sihal chu thingkungah a phuar bet tlat a signboard ah he sihal hi sihal sual tak leh mi bum hmang ani a he kawnga kala piang ta chuan nat takin vazel ro u tih a ziak a a bulah chuan hmawlh a vuakna tur a dah bawk a puchhur bur a hnen a fin na zir ve tur chuan a kalsan ta daih mai a chulai kawngah chuan mi chi hrang hrang an rawn kal a thuziak an hmuh chuan sihal chu an va hrep zel a sihal pawh chu an vuakna sat tawh em awang chuan a vung bur tawh mai a
nakina chuan savom hi a rawn kal ve buang mai a sihal a rawn hmuh chuan sihal i va thau mek muk ve engei ei bik em a tin a rawn zawt a sihal chuan tum burin hi thil inziak hi chiar ve mai ta che alo ti hmuk a savom chuan ziak leh chiar ka thiam ve reng hleinem nangman min han chiar sak te a ti a chu ve leh chuan sihal ril ru beidawng leh chaw a ngui chu chhe mek tawh chu a rawn har thar leh tawok mai savom hnenah chuan phur tawk hian ole kan chiar sakang che he sihal hi sihal fel tak a ni a helai a kal piang te hian buh changrum leh sa nen lo hrai puar thin ang chu ti a nih khi chu wang chu ania ka thau mum kang ni lo kal piang in ei tur tui hnai tak tak min pe thina hadam taka awm mai chung hian a tui tha ka ei chen zel mai mole chu tiang chui duh ve lawm ni tin an zawt ngal zata savom chuan duh ve te reng mai chung te chu seki buh chhuak ani ringot alawm bial rala fai sarin ai pon ka duh zawk dayang chu mole a ti a sihal chuan ani le nang chu ka thian pai ni boka ka awmna hian nikhat chauh ka awm tir veng che mahse nikhat bak chu ka phal bik lo ania nangmah khan kan sui ve nga yang a bak chu ei le in hlir ani mai nikhat leka poimum ngal hmuah mayang ati siam a savom chu a phur tawh hle mai sihal phurna chu a phel sak sok a ti chuan savom chu sihal chuan het deuhin a phuar bet ta a signboard a thu in ziak chu tlem a ziak danglam nghal bawk a sihal tih chu savom tin thlak a he savom hi savom sual tak leh mi bum hmang ani a kawng a kal piang te chuan nat takin vazel ro u tih a lo in ta ani chutia a ti zawh chuan sihal chuan savom hnenah chuan tikhan mi an lo kal hun lo nghak la an lo thlen huna an awm zia chu hre ve mayang ei chu ka lo valeng kual mai ange a ti a savom chuan ni valeng kual ro min ngai tur reng su ron hman hmawh vak lo la a tha ani mai chuan ka thian i chungah ka lawm khawp mai ka chungai thatna hi ka hrerengang engtika emaw chuan kala rul let ve ang che tiin lawm takin sihal chu a chhang let ve a tichuan le sihal chu a rangin tlan bo ta nghal wang mai a savom pawh chuan chulai kawnga mi lo kal hun chu nghak hlel takin lo thlir dauh mai a anakin deuhah chuan mi chuan lo kal ta ngeia savom chuan nui vur chungin i hi le saw le buh changrum leh sa min hlui tur an rawn kal e hapui lo ta thiam deuh te ang tia in ngai tua chung chuan a bula mi rawn kal te chu beisei nei tih hriat tak hian a lo thlir dauh a mi rawn kal te chuan savom bula signboard thil inziak chu an han chiar a chutah le a bula tiang lian deuh chuan la lawk a savom chuan hlap ta hrep mai a an vuak hrep awangin savom chu a vung bur mai a na ti lutuk leh thinrim boxi chuan tap pur chungin enga ti nge min vuak ringot ei tur tui hnai tak te min pe zawk turin ni a sin hita thu inziak te khi in chiar ve reng ani lawm ni ti in lung awi lo takin hun hmuar mai a mi te chuan nangmah khai chiang lo zawk ani kha savom sual takin ni a vuak hrep tur ani tih baka in zia lo khi i sual wanga hremna i tuara la phun nawi zui lo mai te tin a hau hrep a an kalsan ta daya savom chu a ril ruan a kher mai sihal khan min bum chiang hle mai khoi hmunah pawh awm rawh se ka zawng hmu leh ngei tur ani ka man hunah chuan an avi awang he ka kut hmang ngei hian ka pot sawm vekang mole a ti a sihal phuarna hrui tang chhuah tum chuan a theih patawpin a tal chiam a a thin rim bawk a sihalin a phuar behna thingkung te pawh chu a tlum a yang tih hlo awm khawpin a sawi che loih mai a chak bawk a thin rim in hro sa chu a ra pumin a hlo awm tham hle mai a theih tawp tak mai a tal vak ani bawk a hrui chu a tal chat ta hmok mai a chutia chhuah theih ve leh ah chuan sihal zawng tur chuan a kal ta nghal a ramhnuai hmun pakhat a va thlen chuan a sihal zawn lai ngei mai thing buk hlim hnuai a lo bawk veng chu a va hmu fuh ta hlau mai a chu vel a thinrim insum zo tawh lo chuan lal sihal engwang nge min bum i chak lo ngawtang ka pot sawm vek tawn che an ti vin tuara mahse sihal chuan ngai pawimawh lo deuh hian hetah rawn beng thleng reng su
lalpa sipai te mawi deuhin an lam dawn ania i rong beng chen vai chuan an lam duh mi lowang beng cheng lo khan i duh le rawn en ve mai ro a hmuh nawm thei te mai nia alo ti sup a savam chuan tak tak maw ka van in ve chak khuiah nge lal sipai te chuan awm an lam tep tem a ti hu a si hal chuan a chung lam thing buk a khuai tei rek bu lian deuh mai chu kawh zauh pa in hi khita khilam turin an in puah chah mup mup khi a ti a savam chuan ehe anih tak hi maw le awle ka en ve duh ania a ti a chutia savamin a chhan takah chuan si hal chu a bawhna atang chuan a rawn tho chuak a savam hnenah chuan awle chutia en ve duh chuan ka bawhna hmunah hian i bawh ngai ang tin kan pahnia kan en chuan an zakanga an lam duh lo palang chu wangin kei chu ka en ve lo mai ang thil tih tur ka nei tho a chutah chuan ka lo vakal rih lawk mai ang tichuan nisa khian he thingkung le ria chhun ve le lal sipai te ki hmawlin i han hawlang a tichuan an lam siau siau mai ang mahse ni khian thing ler a chhun hma chu hawlh miah suang che i hawlh chuan an lam duh lo palang ni in thing ler a chhun ve le i hawlh chauh dawn nia tin a chah thlap a savam chuan awle a ti a nisa in thing ler a chhun hun nghak chuan sial bawhna thing buk limah chuan a bawk ve ta vung mai a chuti chuan si hal pawh chu ni in thing ler a chhun hma nge savamin a phak mai mai lo tur khawpawtla thlen a duh awangin a kal bo ve ta nghal nal nal a rei fe hnuah chuan thing ler chu ni chuan a rawn chhun ta ngei a savam chuan phur takin mau sei deuh hi a la a lal sipai te chu hawlh ta de de mai le chutia an hawlh takah chuan khawitei rek kolh tak tak te chuan tungen bu rawn hawlh tih hriat tumin an buko tlangah chuan an hawi kual hruk hruk mai a chu savamin a hmuh chuan yes len lam dawn e an lam dawn e tiin phur takin a hawlh ta rawk rawk mai a mahse a rin leuh deuh mai rek rual kolh tak tak te chuan an bu hawlh sak tu thawk leh khatah dimna tel mek loin an bawr rawn ta hup mai le a rem lai laiah chuan an se a savam na ti lutuk pawh chu a ṭe teng tung mai ani si halin min bum leh ta ni maw ka va han sawi sa re thei dawn tak em tiin si hal chu zawng ta nghal a darkar tam tak a zawn hnu chuan a si hal zawn lai luang buk hmuna lungkham neih lo hmel deuh lo bawk der der chu a hmu ta hlo mai a thinrim tih hriat deuh hian nang si hal ten awm ka bume te min ti vel maw i phu tawk aya na in ka sawi sa dawn khawp mai che a ti lung lung mai a ni mahsela si hal chuan tlan chiat pawh tum miah lo hian a ve vak vak a che mi buai lai lai a engi rawn au ve vak vak a khawvela ro pui ber pakhat fu huan ka veng ani hi he khawvelah hian he fu aia thlum tui hi a awm reng reng lo leh ngal he tianga futui lal ro pui takin min ven tir ringot pawh hi chawi mawi na ro pui ber ai pawn a hlu zawk dai sin ti dai la unau pa savam he tiang khawp a futhlum tui te nang pawh ni fep duh lawm ni a tui ting ngawtang tih pain a bawhna luang buk leh rai ruang hmun buk tak vel chu an kawk kual thuak thuak a savam chuan ngaih tu a vung vung a chutah si hal hnenah chuan fep duh e fu te chu ka thil tui ti zawng tak ani lawm mahse lalpa chuan a ia phal dawn em ni tin a zawt a si hal chuan lungai mah ta che ka awm a lawm hi ti lai tlang chhipah khian lal a lo kal leh kal lo en turin ka lo han duty anga fep rawh ka rawn tih ve leh chauh i fep dawn nia mahse lal lo kal thut a hlo awm a man hmawh deuhin i fep dawn nia tiin tlang chhip lampan chuan a kal ta nghal a tlang chhip a han thlen chuan awle fep rawh le man hmawh rawh a rawn ti a chu ve leh savam chuan luang hnah hriam tak tak te chu hap ta buan buan mai a mahse fu reng reng a lo ni si lo a ka chhung te chu luang hnah chuan a at thi ta sung mai a ana ti lutuk chu a lei a chhuah hlui a thinrim tawk a si hal awmna lamah han hawi chohnak chuan si hal chu a lo tlan bo daih tawh hi a lo ni a thinrim deuh mai hian si hal chu zui ta nghal a chaw hnep khawp a zawn hnu chuan leng kir sang deuh chunga vaki len lo inzar duai na bulah chuan si hal lo thu tung at chu a va hmu ta hram a si hal hnenah chuan hmel si hal ka that dawn che min bum na sa tawh bawk a tun tum chu min bum tawh dawn lo hrim hrim
ka that ngal don che ati ngal sok a si hal chuan ngoi te u nau pa za ngai sam te min tha ma in ei lalpa pi pu ka venga an en ve ma te wayan wam te mai sin he pi pu wai te chuan nuam an ti theilu tuka an thin jim le rel ruha an te hi abo veka hring hnun tiang chonin pial rala an leng del emo an ti hial thina sin i oi ve du lom ni ti in tla ron mel takin an zota savom chu a thin rim viau na a ma se chu tiang khopa pi pu wai no ma chuan a wai chak ve bok si rei fe ai ngai tu nu chuan ole tun chau ka ngai da mang che ma se min bum le ani vai chuan eng ti kong zong pon ka ngai dam to lawang che tuna po hian khoya ma local son chuang che min bum le ani vai chuan super glue po zom khom thei to mi lo turin ka pot som ve kang che ati khura si hal chuan ole khoya ma ka kal lawang heta hian ka lo om rengang ti khan han oiro i lo chuk hun ka lo ngak rengang kalai thingkung a khan lon la thingzar khi zo pheila hi pi pu chung zon i thlen khian i zuang thanga pi pu khian a lo dong chat changa boruaka leisilo wan silowin ileng del mayang anuwa meeting ngotang ina hrila savam chu thingkung a chuan a lon ta tuya lon pa chuan ani le si hal tunge lal ro pui deu soi ve zia hi ka hmu ve chak khop mai tina zot mola ti chuan pi pu vakiman na len chunga thingzar chu a zo phei ta du a si hal chuan lal ro pui deu ka soi ve zia chu lal ler siania dam takai lo om ve zel te ani chuan ama hmuturin kala hruai mai thei che ani kan chan chin hi mi te chiar thei turin Facebook le WhatsApp a te po an la tar lang hial don mole ole khalai tang khan pi pu a khan zuang tha to ro le ti in savom hna chuan an soi zom zata ti chuan le savom chu pi pu leng hen lel ti chungin lal pi pu a chuan a zuang tha ta pop maya ma se lal pi pu chu vakilen vakiman nana an zar mai kha ania savom chu alo dol chiang lo kher mai a ri thota a hrui mhor thingkunga an sui be na chu a chat moka savom chu a hnuai leng kir sang taka chuan atla thata von maya leng kir to pa lung pher hlai deuh maya chuan a zu in so hlum ta der maya si hal chu savom ruang omna leng kir monga chuan a zuk chuka bung fin zo lo pu savom lal ro pui hmutura hruai tur i om ve ta lo ve ti in savom sa chu tui ti takin puar el ewina eya nui vur chungin tunge ka bum leng o ti in ain ngai tu awang wange an tia lom an hun fim khur taka mang tu chuan boina tam taka pumpel thina ati suala in siam that tum lo mi chuan a topa chiat na na satak a seng bok thina ni i thu soi tur i soi chuam main uluk takin ngai tu non le photla mi fing jinga chiar in ni thua yang le social media lama ngat phei chuan ngai tu chiang mang leilovin post le comment siam ve ngot su i bei sei lo deuin zel bang zu ringot mayang chu wangin zotup u naute lo film khur hle ang cheu e khai kawan soi thasi em ole heti china hindu tok le ri phot mayang o